Kel tal hay alien tang ai khóc mày vinh chú kel sa kan mẹ đó nè hay alu kan thlen này re sau sang ya anu khóc mày vậy mun hi hay akot te hi zol nu mo rin ai na zau rewa thing buk thei thei hai te tiang bul vela lam khuang te pon ni sela oma nu em ai ni hi kan thlen na rest house Bathum Pui rest house ani a ni tin hetatang hian kan chuak thin ani drone survey kan nia vin po hi samdur tang on lama kan kal masa anga samdur tang on khamania kan kal to mai ro chu kan ti fu thei lova a fi alo wangin kal no nanga ya vin lama kan kal le don ni ti chuan chumi kan zo nu chuan Bathum Pui hi Bathum Pui hi aku hi liana hai nain Bathum Pui flight kan thlau tir le don ni drone kan flight don ni hi resource panna step pani a ku tatang khuan run pan chho anga ni ti hian run pan chhowa ti hian hi like in piala ma chuan hei kel hi avun an lip mek lip chana kan aro puhniama lo chuka saro hi vin lama lo chuk ve tum ni ten kan thria aron chuk chuan saro hovin tlai lama kan ei don ani chem teriam dau om sa tong ka chem pui chuanin klemin har dau mai the masala chem pui po riam khop mai kha ne so khop me ti dan pui thiang khi ti khan han thung ma sate te a han trona tron zwa mo zeni so abol lo purun sen purun var ti velte anun king to boka so anun chamma a kelsa chu chamne hi anga ya chamne po vele atui ni maya chamne lo chuanin tui vak lova nei kan thian te po anun thleng chawa ha se let le ron nge mon do tian hei hi main gate rest house Bathum Pui rest house main gate ani a chang hian lut chho thin ani chuan he lamte han clear ta ila hi chut ha cholna ta hian an siam hei
rồi mang lên khóc mày thì khiến và trốn bụi hi khóc xuống hi số là mà số mà có đông đi xe trốn bụi hi lên ai tất cả xe số là mà số mà này thì khác xe này thì chuan ni hi chuộc chặt khóc mấy tụ kinh po hi lệ na trốn bụi chu bầu ruột nuông vật lava alum lava ri na tuna chuan anuam to khop me so lai so in hu the nge mo helipad kan zoom hlek nge